Malsawmna Daifim clear tu zong te chi bai vek ule tun chuma hian tunge ini ti thupui mangin pathian thu toy te ron soi ka tum don ani ama sain chronicles pakhatna bungsom ni paria changkwa le changsom hi lo chiarila lalpa chuan thinlung a enchina rilruwa swang to na zong te hi a shevek ani ama izon chuan I muanga I hoisan ero chuan kumkhwa in a thauthla angche film khur ro khai mun thiang lim atana in saturin lalpan arwa tak che hi chak takin omla beiro atia athu kan chiarte lalpan kan zatan Malsawm ro se amen hele ko vela kan omla hian ke ni mishing fam kim lo tak te hianin thil kan ti swal pal china chung thil kan ti swal te chuanin achang chuan min ron let le chang om fo china kan buai le fo china ni kan thil ti swal te chu mi te nan sia ang ti kan hlau em a achan chu kan mishing puitel ma a chuan lan moi kan du em a kanin thup chang china ni ma se pathian ma a chuan eng ma thup thei le zep thei a om lawa engkim chu alang chiang em mai si ani hele kan nom lai chuan kan mishing puite min hmuah chuan kan loin thup thei po aniang ma se ro rel na ni alo thlen huna chuan tunge ini nadik tak chu alang chiang to em do na ni ingai to an chung ril ber thlengin haila na ni anga tunge ilo ni chia engthil nge ilo ti china engthil nge iril ruwa ilo ngai to tamber engthil change ilo ti a engthil chalo nge ilo ti zong nen alang fai vek to do na ni chuminia chuanin chu ro rel na nia chuanin kan din zo theinan chuanin kan thei topin tun huna hianin kanin wat sei tur nia marka bungli changsom hni pahnia chuanin heti hian a lo in ziaka puang lo tura zep engma om lova lang lo tura thuruk engma om heglo ti in kan hmuwa chutiang che chuanin luka bungsom pahni chang hni a po lang lo tura thuruk engma om si lo siat lo tura zepo engma a om heglo ti in kan hu bok ani chu ro rel na ni alo thlen huna chuanin luka bungsom pahni a te marka bungli a te kan hu angin engma zep theini to don lawa engma langlo tur a thu ro ka om thei to lo ti kan hu boka tunge ilo ni chia tunge ka lo ni chia engthil nge ka lo ti chin chia chu alang chiang to em dona mi siat lawa thil kan lo ti ruk zong te mi chunga rel ru chalo kan lo putte mi hmu lawa thil kan lo ruk te kan thil ti swal engkim mai chu alang chiang to em mai don ani hele kan omlaya keima ni na chi kan tu nge chu ara kan sing dona ti salama the tu chuan ti sa ami chiatna asenganga tharau lama the tu chuan tharawa mi chatwana nunna aseng don ani chuminia chuanin ilawin buat sai lawa ilawin buat cha lo ani ti alang to dona chuwang chuanin ichunga zangaina lantir ani to hekdon lawa ma se iding zo ani chuanin alom om in ahlim om hle dona ti chuanin chumini atana kan din zo theinan chuanin pathian zangaina kan hmu theinan tun hi huncha hunlom om ania huncha kan nei la hianin pathian nena kanin tulu tur ania thu fingte bung somni paria changsom pathuma chuanin heti hian kan hmu a bo chianna zep tu te chu an hmu ngi lowanga zep lova in puanga hoisan tu te chuan zangaina an hmu ang ti in zangaina kan hmu dan tur kong min ko hmu a pathian zangaina kan hmu thei dan tur kong min ko hmu chu zep lova in puanga hoisan tu te chuan zangaina an hmu ang ti ang khan kan ti swalte pathian laka zep lovin kan swalte ti tak zetin in chhir na nen thupa kan choi turania ma se shemna lawang ringot chuanin thupa kan choi turani lawa chu shemna lawang ringota thupa kan choi ni chuanin chu chuan rei ade don chuang lawa in chhir na dik le sim na dik ani chuang lawani ma se pathian mangai na veka chanle du na thinlung putna achanga bul kan chan ani phot chuanin ni tin pathian nen chang kopin ma kan son zel theidon ani pathian chu mangai na ani a min mangai em awangin ti swal nei ve lo thil swal pakhat ma ti ve si lo poi soimya lawin kan tan mi swalte tan kan thi ain athia kan tor ain atwara mu sidle soi chiat na te deu so na te atwara tiam na satak te atwara chuta thi satlia mai pot a thilavin
กันตานครอสะรับทักตะกาเข็นเบอินเอามาจู่ๆเกนี่มิสวาลเตมินมังไงวางเลยกันที่ตัวจุพัลละวะมังไงน่าตบละวะมินมังไงวางอันนี้จู่มังไงน่าจู่มังไงน่าเวกินกันชันเดที่อับพูมากันเราละช่างเล็ดแล้วนี่จวนินเฮติฮิอันปะเทียนนี่นะจวนินกันดีนะอันนี้นังมาไอจวนเฮคเวลาอิทธิเสียมที่กันดูมากังไงนะมากับมังไงจกมันนี่ดีอินปะเทียนนี่นะจวนินกันนุนดานินกันเราลันตีเร็มเลยจุดเดียงกันเราดีอันนี้จวนินaffair โดนเราเลยปะเทียนตันจวนินเอ็งมากันตีเวลว่าปะเทียนดูดันที่กันลังไงตัวเราอันนี้จวนินมินุนร้องตักกันนี่ดีนะอันนี้มาเซปะเทียนซูมังไงนะเวกาชันเล็ดกันดูอันนี้จวนินอดูดันเตไงตัวจุงเละอทูจมตุมนะในจุงทินลุงตะกาอันเนนะอินตุลูตาปะเทียนินเองเอสวยดูอันไหนก็ละกะสวยดูอันไหนที่จุงินมานี่อินพัดินมานี่นุ่มสักนัตูริงดลวินเฮเลยะโปฮยานินมานี่อินทิสันินปะเทียนดูดันง่ายไปหมดเลยปะเทียนโอง่ายถัดจุงินนี่ดินไบเบิลเชียร์เดจงใจปะเทียนกันบวนตัวนี้จู่ปะเทียนถูกันจมจู่อามากันมังไงเล็ดเทนะดานจู่อันนี้จู่เตียงปะเทียนกันมังไงเล็ดนี่พุทธสวานินนี่ดินสวลจู่เกี่ยมานี่สวลจู่กันที่สันเทนี่จู่ปะเทียนจันปุยนาเวกินที่เทอันนี้กันถิ่นลุงสวลปวนใจเตมินหลีเกียนสักตูรินปะเทียนจันปุยนะจู่นี่ดินกันดีลตัวนี้นี่ดินปะเทียนนินกันเลี้ยงดูนตัวนี้วัยนักกันติชัดขันนักตู้กันริงเทลอังบกินนี่ดินอัฐรินปะเทียนตานกันนุ่งตัวนี้อัตบิระจวนินปะเทียนมังไงเล็ดเทตูรินมาส่วนเจลินกันติสวลเตทุพากันสวยตัวจวนกันสวลเตคลียร์ลวินอามาเจ้าสุดคลีรินเฮโคเวลาทิลอมเตคลียร์ลวินอามาเจ้าไงตัวเลอามานีนาเลี้ยงดูนินกันเข็นจินอจังคานมาอิสวนเจลังอูลลปันมาสมรสเซ